ole tun tu matan chuan anime lo lam deuh ma sein mu du zong tak tur ka ron rekep ve to thung don ani naupang harwang tak mai George hi oma a hlim thin viau na chu u nau pa ot ve thin khop mai anu le pa te hne na po ha u nau pa tur siam le vat tur na ngen fawani a tu ka lo ni chuan George su school kalin anu le pa he Leonor le Frederick te ro an fa pathar la turin nu cham en kol na laman kal ve thung nu cham en kol tu hne na an har san na engkim hril vekin an fa palak tu te chun han en naupang du om zet mai chun tam mai ma sen du thu sam naupang an mu lo wang chun an lungai hle chu ti lai chun an bul mai a chai chim war tong thei zet mai hi lo omin ama chu pui tu le han fa ta na la tur chun ron hril reu Leonor le Frederick te po chun lo lom khop mai an fa ta na lak tur chun an pom ve mai bok nu cham en kol tu hne na engkim zia ka da fel vekin chu chai chim war a ming stua chuan laman hroi hota ani in an thlen nu chuan stua chuan an chhung ko thalak te chun en kual vel chu ti lai chuan zo te war a ming snowbell chuan stua chu ron manina mom ta dei mai ma se Leonor le Frederick te chuan snowbell chu lo hau ngalin stua chu chak tu le ei tum to mi lo turin an hril chu mi hnu rei lo te a chuan George school kal poron bang ve ta a u nau pathar tur chu mu hlana ngak hlel to viawani ma se tum angani haulo a u nau pathar tur chai chima mu chuan ha u nau pa ta na pom thei ta haulo mai lung oi lo zet thiana room lama pan zui na zan rian kil lai te chuan Frederick chuan George le Stuart te chu in be ve turin an hril ma se George chuan Stuart chu be du haulo Stuart ril ru po chu na ve khop mai zan ria ten kil zo nu chuan he Leonor le Frederick te chuan Stuart chu room tur an hruai chol ha dam ri tura hrilin an chua san le ngal Frederick te nu pan chuak chi atia Stuart room ma chuan snowbell rong lut ve le ngal chat Stuart ne na chuan an chhung kwa tang in thir fi hlim tur le ani chun chhung ko mi ni thei don lo thu te chun hril Stuart chuan snowbell chu lo hlau nge mai a tu ka lo ni chuan George le Stuart te chuan han not heti lai hian Leonor chuan an thom nu hak lai chu suk tura ron da turin an hril George in hlip chuan chuat lai om Stuart chu mu hek lo le a thom hnoina khu pal ta hlau mai Stuart a khu ti hre hek lo le a thom hno chu suk turin a the thla zui hmia chu Leonor chuan washing machine a the lu zui ve le hmia bok ani pon Stuart om ti hre bik hek lo le washing machine chu ti vir zui cher mai rei vak lo nuwa chuan Leonor chuan Stuart a lo sutel ti chu hreta lau thong ze thian washing machine chun hong hal wa nei thak takin Stuart chu lo la thi lo hlo ma se tu ya lo in chi reng to awangin hun rei lo te chung chu khuwa sik a tu ka chuan an chung kwa in bazar turin an chuak George chu Stuart an hruai ve awang chuan dawr chhunga chuan a lut du haulo a chan po Stuart chu u nau pa ta na pom thei tat lavani ma se Frederick chuan eng tin emoni thlemin dawra chuan a lu pui ve le thei ta sham Stuart ero chuan nuam a lo ti hle thung a thom na thar te chun ha chin vel chu mi zan chuan Frederick chung le khat te chun fa pathar en tura lo kalin present lian tak te chun ron keng hlom Frederick te fa pathar chu mi hring ani lawang ti tu man an ring lo ma sen han mu chu le mak tin an ka hau hlom a hnu dewa chuan in siam rem le vatin Stuart chu present te pein an hai fiam pui vel a pa pui chuan George ne na chuan a u nau pathar chu in fiam pui turin an hril ma se George chuan a lo du haulo a chung te hau zong ne na chuan chai chim chu u nau pa ni thei don lo thu chu hril ta piap mai a chung te hau po chuan George chu makan ti niang han ho san diak George tong kama wang chuan Stuart ril ru po na le khop mai chu mi zan chuan Stuart chu Leonor le Frederick te bula kalin ani chuan chung ko zinga mi ni thei don lo thu le anu le pa tak chuan chua sak turin an ngen a tu ka lo ni chuan Leonor le Frederick te chu nu cham en kol na kal le in Stuart a chung te chung chang nu cham en kol tu hne na chuan an zot ma se nu cham en kol tu nu chuan Stuart a chung te chan chin chu lo hre bi khau lo heti lai hian Stuart chuan snowbell chu kom ngei tum tak hian a lo be vel ma se snowbell chuan lo be du chuang hau lo chumi hnu chuan Stuart chuan chhuara mi ei tur lai na lu chil hmia chu ti lai chuan snowbell thian man ti ron lang hlol mai engemaw ei tur ron be se ni chu ti man ti ron lan ta ka chuan snowbell chu hlau thong khop mai a chan pon zinga chai chi ma cheng ve ti chun hriat a hlawani van duai thak takin Stuart chu che sual ta hlau mai Monty chun ron muzui ta chat mai le Monty chun Stuart hne na eng tia chulai om ve thei chu nge ni an zot Stuart chun chulai chung ko zinga mi ni thu chun a lo chang
Chú thủ chuan Monty nuôi tí ra lutuk. Gió tế lệ chạy chim in pakhat in cheng du nang mo tí tế chuan an deo so vel. A chien tên an ngay neb lutuk lavin Snowbell chuan Stuart chu zui chiam. Stuart chu George sa room a lut man hlau. A na lai tak chu khote reu te George sa siam chopala ni zui. George sa ron lan thu ta wang chuan Stuart pop phu chiang ve khop mai. Stuart chuan a nau pa kom lim tura kala ni thu te chun shil. Chu ti lai chuan George chuan engemoni ngai tua na lo nei tlat. Chu a rel lem konga Stuart chu phuara rel lem chu chil ti ra tu mani. Rel lem ina ron chil ma chi a chuan Stuart chu lo tal chuak man hlau. Chu chuan Stuart nuôi ti za khop mai. A voi khat na Stuart a wangin George po nui ve ta. George ril ru po tle min in hong ve ta deu. A kar le ma chuan George chuan Stuart chu chuan tir vel. Stuart in long leng la siam zo lo mu chuan chu mi chung chang chun zot ngal. George chuan ni nuwa long leng in tlan sia kan nei don thu le chu mi a chuan tel ve nge tum thu chuan a lo chang. Stuart chuan George chu thei anga pui ve tum chu George pon a lo pom ve mai bok. Ma se nau pa ni thei lo tur thu chun shil le sham. Stuart chuan a nau pa nga en thei lo ni pon ha thian ang tala en tur chuan an ngen. Chu ta chuan George po chu nui ve sak mai. Chu mi nu chuan long leng siam turin thok ngal. Tlai lama he Leonor le Frederick teron hoin George le Stuart te lo dunan mu chuan an hlim khop mai. Tle min be se na pon nei pha deu. Chu Snowbell in lo mu chuan Stuart chu huai na thik tak zet. Chu mi zan chuan Snowbell chu Monty somin an che vela thu ber zo te Smoky muturin an kal. Snowbell chuan an chung kwa chai chiam om ve thu te chu hrilin Stuart chu da that dan turan soi hau. Smoky pon Snowbell du thu sam chu ti puitlin ngai atum. Ni liam le nu chuan George te long leng in tlan siak tir tur ni chu thleng ta. Long leng in tlan siak tir tur te po chun phur hlom khop mai. An fa te thok dun tur chu Leonor le Frederick te pon hlim hle ni. George in a long leng alo en fel vel lai chuan a bula ama ai lian nau pang hi lo kalin George chu chak ton lo thu te chu ron shil. Chu mi nu rei lo te a chuan in ti siak na chun tran don ta. George le apa chuan long leng chu zonin. Frederick chuan George chu fui pa mol. Heti lai hian Stuart pon remote control chu zo le zo lo hian a ron choi ve bok. A ri ta ti boka a kal pui hlei thei lo. A nuwa phei chuan a tluk pui ta nge. Chu tu emoni hian a ron rap che zui chat le ngal. George chuan poi ti ngei mai. Stuart po chu in thiam lo lutuk. Ama awangin George chu in ti siak na tel thei lo pha don ani. Leonor le Frederick te chuan George chun thiam dan in an thlem. Chu ti lai chuan Stuart chuan ruam man a lo siamin long lenga chuan a zuang kai ta. Chu tia chai chi min long lenga khalan mu chuan makan ti hlom khop mai. George te pon chu chun lo muin Stuart chun lo au phur ve bok. Rei lo te nuwa Stuart chuan ma hruai ta der. Chu George lo vo lok tu pa khan a lo mu chuan thei top chuin an ve ngal. George te long leng ti buai zong tak chuan an khal zui. An nu dewa phei chuan Stuart long leng le mi panau pang long leng chu in bat pal ta. Stuart chu rang taka chung lama kai chho ngalin an long leng bat tlat tu hrui chun chil chat mok. Chu ta tang chuan mi panau pang long leng chu thunun thei lovin atlan kual vel tamai mai. Stuart te long leng ma atak mai chuan in kham zui ruah mai le. Ma se Stuart chuan thei to pa long leng chu her ngalin mi panau pang long leng chu kalpel thei ta hlau mai. An nu dewa chuan a to pa thleng ta der. Stuart chu long leng in tlan sia ka chuan a champion ta. An ma ni lo en tu te po chun au zui dur. Pakhatine he chai chi mak tak ani khule han ti chu. George chuan chai chi mani lo ka nau pa ni khu tin lo chang vat. Chu mi zan chuan an chung te nen chuan champion chun lom. Chung ko thalak thar tur te chun la pa bok. Chu mi nu rei lo te a chuan tu te moni hian kong kan ron kik tatlat mai le. Kong kan han hong chu Stuart nu le pa ten lo ni reng mai. In chung laman lu nu chuan Stuart chuan nu le pa te hne na eng wanga kalsan nge an ni an zot. An ni chuan an re thei em a wanga kalsan an ni thua lo changin. Tu na chuan an khosak thei hle to thu chun shil zui. Chu tia Stuart a kal le mai tu chu George te pon an ui ve khop mai. Ma se chung te tak bula a hlim zok an rin a wang chuan Stuart chu kal tir ngei an tum. An kal ma in George chu room chunga lutin a remote control car chu Stuart te chung ko tan chuan an pe. Stuart po chu roin khai ve nak mai. Chu mi nu chuan George te chung kwa chun kalsan le ta. Thui fe an kal nu chuan Stuart pon a chen na thar tur chu thleng ve ta. Heti lai hian Leonor te chung kwa chuan Stuart chun ngai khop mai. Leonor ber phei chu trap le ngal. Huna kal le deuh tia nu cham en kol tu nu chu George te inaron lang lol mai le. Chu nu chuan Stuart chung te chu accident wangan boral vek to thuron shil.
chu thun han hria chuan he Leonor te chu police lama kal ngalin FIR an thelu zui police te pon Stuart zon na chun thok ton ani Snowbell chu Smoky kianga kalin anin lama thil thleng zong zong chu hril vek Smoky chuan Stuart chu George te bula le tira tum to lo bur Stuart nu le pa te bula chuan kalin Stuart chun hne na hlan turin a hril ma se Stuart nu le pa ni ein soi te po hian Stuart chu pe kan tum bi khau lo pe kan hne kin Stuart nu le pa tak tak an ni lo ti thu dik chun hril hlau zawk chu thu chuan Stuart ril ru po tina ve khop mai chulaya chuan omzel tum to lo in George te hne na chuan let le tum ani ma se nu le pa ni o main soi te chuan let le chu atan hlo om thu le kong laka zo te nan ei mai an hlo thon thu te chun hril ma se Stuart chuan an thu soi chu ngai poi mo lem lo a kar te chuan in khal chuak le in George te bul chen le chu tum ta Stuart aron let le don tian lo hria chuan zo te hau chuan lo man tumin lo chang for hlom mai heti lai hian George te po Stuart zong turin lo boi ve khop mai Stuart poster chu ko thler tina taran tumani ma se Stuart thalak an nei mai lo wang chuan han chung ko thalak zinga mi chun chep tharingot Stuart pon kho puilam chu ron pan ve zel ma sen kalna kha chiang tatlat lo motor atanga chukin chulai mun chun en kwal vel chu ti lai chon Smoky le po ten non lang hlol mai Stuart chu motora rang takalu tin atlan che ngal ma se van duai thak takin Stuart chu tui hok luan kora tlan lut hlau mai Smoky le po te po chuan an zui ve zel ma se tui tam em awang chuan an zui zel thei talo Stuart chu tui hok chuan len zelin nuai lama tla thlatur chia chu sang takan zuang kang a him thei ta hlau mai chumi nu chuan tui hok luan kora tang chuan an chuak George te in bul lok chu lo ni nge nge ma se in chung an lut chu le halo re thup mai George te chung kwa chu ama zong turin lo chuak diak hi lo ni chu tia Stuart ngoi renga din lai chuan a bula Snowbell ron kal Stuart chuan a chung te omna lo zot ngal vat Snowbell chuan thil ei turan chua thua lo changin a om lo nuan hlim zia te ni tin in ti hlim turan chua thin thu te le ama chu ron le to lo turan du thu te chu lo hril chu mai la du tok lo an chung ko thala ka tanga man che thak dei to thu te chu hrilin an ko mu chu mian mu chuan Stuart ril ru pona ve khop mai Snowbell hne na lom thu hrilin chulai hmun atang chuan hlim lo zetin a chuak na Snowbell pon engtin ti zui lovin a thlir liam ri taringot a dot soi chu thok tha khop mai Stuart a kala tanga rei lo te a George te po chun on ho ve ta George phei chu telephone thut chilin Stuart chanchin lo ngai chang deuh top Leonor le Frederick te chuan han fa pa chun lai nat hle ni Monty chun Stuart in pak lama pan ti chu lo mukar zo te dang hrilin pak lam chun pan zui dul chut Snowbell in lo mu chun a hlau thong le si Stuart thi ti ringot chu ngai ngam bik chi lovani a thian te hau pa ka kal chu zui ve le taringot chulai pak mun tin mai chu zo te hau chuan an dap kwal chu ti lai chuan Snowbell chuan a chunga Stuart lungai em a om lai hi han mu fu hlo Snowbell chu lon chho ngalin Stuart chu tlan che turin an hril ma sen tlai man tlat Monty le thian te chuan ron thleng man tlat Smoky chuan Snowbell hne na Stuart chu ron thlak thla turin an hril ma se Snowbell chuan lo du hau lo Stuart nen chuan ai sang zo kan lon chho Stuart po chu lom ve khop mai chu ta Snowbell chuan Stuart hne na a thil hril zong zong kha dol vek ani thu chun hril ma se Stuart chuan Snowbell chu ho hau lo pan nai nan kwa chot heti lai hian zo te dang te chuan an ma ni chun lo chang thap Snowbell chuan Smoky chu pan nai Stuart chu that lo tu le kalsan turin an hril chu thun han hria chu zo te hau nui zangang mai Stuart chu kalsan an tum lo na sa ni Smoky chuan Stuart chu man tu le Snowbell po chu that ngal tu na thian te hau chun tir chuak Stuart chuan Snowbell ngong or chu phel sakin thingzar danga pakai nan chuan a man sak reilo te hnuah chuan a hmawr a thleng ta der mai le Snowbell ngong or la chu thlau dei le ngal Smoky chuan Stuart chu ron pan hnain a thian te hau lo ban thei turin Stuart omna chun ti kul chung zo te hau omna lai tak thingzar chu lo moi hlau mai le chu hriin Snowbell chuan an ti tia sak mok zo te hau chu tuian tlaper chak mai thasik lai lo ni ber kher bok nen vot an ti hlom khop mai tuna chuan Smoky chau om ta Snowbell chu ron pan hnain be an tum ngot pek ma se Stuart chuan thing tang lo pot kurin a ron per tir pop Smoky po chu tuia tla thla ve le chak a thian te ang thoin vot a ti khop mai chulai tang chuan atlan chuak zui nal chumi nu chuan Stuart le Snowbell te chuan an in laman pan heti lai hian George chu anu in lo pomina mutui to khop mai
Stuart ta chan chin reng an la hre hau lo mai chu he Leonor le Frederick te chun ril ru ha to hle ni George su room lama son an tum George ron harin Stuart le Snowbell te mu chon rang takin tuk ver chun hong hal chu tia Stuart ta ron le lol mai chun hlim tlang khop mai Stuart pon kal sana tum to lo thu te chun hrilve mol bok Frederick in eng tia ron le the nge ni an zo chu Stuart chuan ril ruin le tura ti thu le Snowbell wang ron le the ni thu te chuan a lo chang ti chuan George le Stuart te chu hlim takin an hau tlang le theita ani